Ole hei rin lo dewin kan ti don nge ka channel chu 1k plus subscriber kalau nei ve tareng maya midang tan chuan eng tham ni lo ma se ka tan chuan alom om ve maya chu wangin 1k plus subscriber nei lom nan story karon da room number 85 thanen room kan in trom jing chu ka har ma hle mai ka thawa kain phi fai zo nu chuan kain siam hal sok soka kain siam zo nu chuan dam doi ka eya luang dan na ani ke hi motor chuang theilo tak mai kani a hun la tham dewa hanjin chang te hian ka rui chena mai thina chumi ani wang chuan jin chuana tur te hi pe hel dan kong ka zong ram thin ma se tun ero han phat rual ani lova kan nalama kan how tu ten champhai lama thopui dang tenen jin turin min ti a chu wangin kain buat sai mek ani jin chuak kha ti taka jin na a thom hak nuam ang chi po ka ngai tu thiam lova ti sat war ha in jeans sky blue ka ha le a vans peacock ka bun le a nal kain ti hle mai kan venga chuan ka thian te kalong nga ka kongpui bula chuan ka thuran maya thian ten miron phona an ron thlen trep to thu an ron soi ani nga pa in ti in luak dan na bok chu ka ei le a ka chuan a tur sumo chu aron thlenga ka zon aron ding chuan miron awa kalun ve ta nga la ka thian te hi mary le som te te an ni a chuta midang lo chuang ve te chu ke korbul nen chapal nen mai an lo in bel hloma kanat lut vur mai chu nuam lo ka ti jok hle ani trong trai mual kan thlenga trong trai na hun te na in zun ram te kan thiar nga la kain thuam dan mol chuan jin ngai lo kan izia alan tira suma chunga chuan lutin ka ki kor le phei khok chu ka thla ka chapal bunin ka ki kor po om huna ka hak tur ka ken chu ka hata zoka kan tlan le don chuan luak dan na bok chu ka ei le a motor rui chu ka hlau em ani tlaya khothim don ru aya kan thlena tur hotel chu kan thlenga champhai lama kan tho pui ten min lo muak boka hotel kota chuan an lo omwang to mai kan han in mu chu kan in chi bai sap sapa kan bung ruwa te chu hotel chunga an khai lu ta kan thlenna tur hotel chu alian tha hle a ka han hoi kwal vela room tukver pakhata chuan meche pakhat hi alo ding reng maya kan lam alo hoini in ka hria min lo thlir renga reception lama chuan ti fel ngai te kan ti fel zung zunga room pahni kan book log awangin room cha bi pahni chu min pe a ka thian nu mer chuan hriat khoi room a ngei thlen du ti in room cha bi chu du in than tira ke chuan room number 85 chu kala a second floor ani second floor kan thlenga corridor chu light a eng dim hle maya room number 85 chu akilber apia bera om hi aloni a ka thian te chu third floor an thleng dona ka room a chuan kan lut diaka thian dang te chu rei po thulovin an room lam pan tur chuan min chu asamta a ka thlen na room hi lu che in dinglama bathroom a oma azaw nom hle maya room chung chu athiang hlim hle ani zawem em lo ma se atok hle a khum pani omin chaklam le thanglama chuan na oma khum le khum in kara chuan tukver a oma thanglam khum bula tukver a om le a tukver chu pardahlai takin ain jar nan bok thanglam khum monga chuan thomna da na tur chuar a oma make up da na tur le tar thalang a om boka thanglama mut chu kan tuma ka han muwa ma se dar thalang ne na kanin ma chon ru na wangin nuam ka ti lo awangin chaklama chuan kein son le ta zoka ka thom no chu ka phela ka ti sat war chu a ukher mai in bual turin bathroom a chuan kaluta kan tlan na kong vela khupoka alum bok nen kein bual rei hle ani shower aloni bok nen in bual chu nuam ka ti hle kein bual zo chuan thom no te ka ha a ka thian te thlen na lama chuan ka chho ve ta a room chunga kalut chu champhai lam thian te po an lo la oma an lo la ti tui hle maya
anu rei lo te a chuan an ni po in min ho san ve ta a kan pathum chuan hotel kot thleng chu kan thla ve a kan room pan chuan kan chhole nak naka som te chuan hriat lo chhole la ala ma lom ati a ke chuan in lain ti fai ve lo kha mut ma pa ani mai ti in ka room lam ka pan sanga kanin mang tha ta a ka phone atang chuan ka chung te ka bia a ka thian te chu WhatsApp atain ka bele a ka chaw deuh nge moni mut chuak chuan min jem chiai maya mangbo thak khopin ka mu a atu ka chuan ka har ma hle ka thawa thanglam tukver parda chu asira ka nola tukver ka han hong chu alang thei chin chu amoin boruak athiang nge mai champhai lelet zol than khat chu amu thei boka ka phone chu la in room chu ka chu asana lelet zolan theina atang chuan ka thlir tar enga lelet zola bu hring dup mai le tiau chu min abo chek kara ni exam te chu amoin mu anwam hle maya ka phone camera chuan ka click mola ka ruma chuan lut le in han in tleu le thuak chu ka tuma ma se underpen ha khlak pakhat chi ka lo ken sia nizan lama ka underpen sukla alarau boxi lo ka hak lai chu phelin ruakin kaim bualta a sawara chuan ruakhian alon wam jok ani himo kain bual zo chuan angai chu ka hale maya mi pa te chu kan ol sam te e a hu jok ero chu khumle khumin kara tukver bara chuan ka zara nidong lam ani awangin parda po chu ka hnol phei veka ka thian te room a chuan ka chawa an lo lamu chuni in room kong khar tang chuan ka ko vaka anuwa chuan an ron thau ve ta a tuk thuan chu pon lama e kan tuma kein kalo nga ka anni anintifya chutia anintify zo nu chuan kan chuak ta a chutia kan chuaka hotel kot kan thleng chu ka hoi kual na lama chuan ka room tuk vera ka jar ka andar pen chu ka han mu a tuk ver danga jar ve an om mi alo amoi lo big nge mai ti chungin kan nui suka ma se khria chua thut kan e kalmai ka tum chu ka top chiang nge mai ka hoi let le a ka andar pen jar na tuk ver le nimin tlaya me che pakhat lo da na tuk ver kha aloin ang chi mai mak ka ti hle a ka ngai chu a thalo hle boka ma se room ti fai tu mai po ani thei alom ti in ka ngai tu a chu chuan ka ngai ati thale ta a dar som borvela chuan champhai lama kan tho puite an office a chuan kan thlenga ti fel ngai ang te chu ti fel turin kan han en hawa hun chu adu rei phian mai chanu dar ni kan thlen chuan atu ka ti fel turin kan da ta a tlai lama chuan jing lama cho kan eina nga ya bok chuan kan ei le a zanria kan kil zo chuan muang changin hotel lam chu kan pan le a kan thlen na hotel kan thleng chu ka room chu ka en wanga kan thlen la ya mei chia tukver laudak pok chu karil ruwa alo lang le ani jing lama ka chuan room ti fai tu mai aniang ti in ka ngai kha atha kha ani a tuna chuan launa kaneya ka room alu chu ka hre tlat mai nia mole room ti fai tu mai aniang ti in hne ma ila ka ngai chu atha thei tlat lo ani kan room lampanin stepa chuan kan chawa Mary chuan engei ngai tua somte na biak mol cha chu ti in kadara chuan min ron vuana ka har zok mai engmo engin soi kati a somte chuan enge moi ril ruai da le em a che ati a ka room pan na kan thlenga Mary chuan lolen chola ni hoi chi kan chip ton nia ati a e chuan nia ka lo chho don nia ka han intify phot ange kati a an room lampan chuan an chhota a ka room pan na corridor chu athim phei thiap maya achan ka shelo ka tim riau maya ka room malu chu ka hre tlat ani ma se achan riat lawa han hlau ngot mai chu dikin ka hre box si lo ka room kong khar chu ka hong ta a ka hong chia chu ka room chhung atang chuan thli wat takhian min chem thut ni in ka hria a thohok maya tukver ka hong lo nen room lum uap mai aniang ti in ka thom hno chu ka phela tukver bara ka andar pen phau po alo ro ve to a in bual turin bathroom lam chu kapana kong khar ko hon rual che in bathroom chunga chuan ventilation chu ain vari thuaya ka phuchiang kher mai light chu ka on fata
makkati em chu bathroom ventilation chu kalu rualin ain khari ngal thuai kha ani kan thlen tir khan bathroom te kha enkualin ventilation kha ain kal thale sia ventilation chu ka kal thale sok soka ko om chu anuam to lo tak set ma se adoi thak e mai ti in kain hnem chopa kain bual ta thawa kain bual lai chuan karuma chuan ron lut an om tlat ni in ka hria pen thom ani ka thian te an lo leng thazok aniang ti in mer ka ti a ma se min chang tu an om lo anuwa somte ka ti le a min la chang chuang lo min ti thayan tu maniang ti in man mo tak chuan kain bual rei lo kher mai kain bual zo bathroom atanga ka chuak chu tu ma an lo om lova makkati le a room kong khar chu hongin on lam chu ka en le a tu ma ka mu box si lo kain bual lai khan ka room ma ron lut kha chuan om ani ka khumbul vela an vei ni om takin chapal rodri te po ka hria kha ani a ta zet chuan omnom lo sa to nen lo na chuan min zema ka tim wai ni berin ka hria man mo takin thom no ka ha a ka thian te room lam pan chuan ka chuak fata somte te room kong khar chu ka ki kar kara lo lu dro somte chuan aron ti a kaluta khuma chuan alo thu a honge mary ka ti a ani chuan ain bual mek ti in min changa karuma tu ema jok in lo kalami ka ti a somte chuan kalnang tinge ati a ke chuan engni love kain bual lain ron lut an om tlat ni in ka hria a ka ti a somte la chuan asang aniang ala ron ti zui anui haule nga la mi ma hlau ruk to nen ka ngei ru hle ani mary ain bual zo nu chuan thutna dang om hek lo an khuma chuan kan thu a ni hoi chi chu kan chipa thil hau mai soin kan ti a mary la chuan ho u story ngai thang u ati a ke chuan nia ngai thang u la story ngai thlai la valpuya channel kha ngai thlang nom thina nia ka ti a mary la chuan angai lo isi ras ngai thla ang aron ti a ka ngei hle aru ka hlosa to nen an khosak dana chuan aru ma khan an ron lut chiang mai min ti thayan tu mani somte in asang aniang ti in min soi thaya tuna la thrang story min ngai thak puyan tum le a min ti hlau an tum mai ani chu karing tabera darsom aridon ngai ti a chuan ka chuk ve ta a karum lam chu kapana karum bula chuan thleng ve an om nge moni room chunga chuan in bethom ka hria a ka thla amuan pha hle ka room chunga chuan kaluta bathroom a lutin ventilation te chu ka check thale veka ka check zo chu kamuzui ngala light chu ka offa ma se ka on le wat in lama ka room a po light hi ka off ngei zel zan masa a ngei po ka off kha ani si a ma se zan in chu thima mu chu ka ngai angam tlat lo ani kamuwa ka phone chu ka bi le a ka thian te chu ka bekwa le a ma se kamut aron chuata ka wangin phone chu ka da ta a engtiare nge kamut thil ka hrelo kamu hil chu mei che tap thom ni in ka hria chu chuan min ti hara light kha onsa in ka da si a ma se room chung chu alo thim veka khumbula plak chu ka han meta karen a om lo shim aniang a eng chuang lova ka phone light chu ka han ona bathroom chunga tang chuan ni tlatin ka hria chiang vak lo le fia vak lo hian tap thom chu alo ri le a ka mul thi chu ading ngal sung mai in suit fai thom la chu arireng mai sia tunge ni om chu ti in bathroom lam chu muang chang in kapana ka tha te chu akhur dar mai bathroom kong khar bul ka thleng chu thom are mak mai kong khar lok na chu muang chang in ka koi pheya ka hong phut a ka phone light chuan ka chun ngal bok ma se tu ma ka mulo ka pen lu chia tia chuan ka hnung lama chuan kong khar atanga ron lut ni om takin khumlam panin min ron kalpel fu atu an om ni in ka hria ka taksa chu a hit nga zoka ka mur ngal chuai mai chumi rual chuan dar thalang pula ka jele perfume ka da ta chu chuata atlani om takin ari deuh chuai maya man mo takin ka chuaka dar thalang omna lam chu ka pana ma se engthil ma tla a om lo
ka phone lai chuan suat chu ka en kuala darthalang zone ka han chun chia chu darthalang atang chuan ka hnunga me chading reng mai chu ka muthut mai ka phuchiang lutuk ka aw thota rang takin ka room chu ka chu asanta a ka thian te omna lampan chuan stepa ka tlan chawa an room kong khar chu ka chum dot dota som te nge merizok ka shelo dik tak chuan me chadang o ni in ka ria enge ni ya ti in kong khar lok na chu aron honga chu vel room chunga chuan kaluta room chunga kalu chia chu ka room ma thau ani kalu ni mak ka ti lutuk ka room chung chu athim ngain ala thim renga ona ka chuak le a room number ka en chuan ka thian te thlen na room nge ani si kong khar chu ka hong thale ngata chung lan da na chuan ka room chung nge ani chutia ka room chung thim tak mai ka en reng chu mei chatha hi fia vak lovin aron langa aron lang fia tula ka en reng chu kalam pan chuan aron thlok ti ila kal ni si lo leisi lovin aron tol dor ni in ka ria ka aw thota ka har chiang nge mai thlan tui chuan min bual hu hne hle a kamumang ani chu ka tho hu ai mai parda phe na tang chuan ko la eng chan ti chu a hriat theya sana ka han en chuan darli le min somnga pasari ani mudreng ka tumna in ka thau te zoka ka han thau chu ka thom na da na chuar chu alawin honga chuata chuan ka thom no chu alo tladar nuai mai mak ka ti hle kamumang chu ka ngai tu chuak le ngal chu chuta ma se kamumang nen enge inzomna aneyang ti in kain ti pau khawa angai na hrelo le mak ti tak chung chuan ka thom no chu ka chara ka thlep thale veka achunga chuan ka da le ta a ti tur om lo bok nen pon lama in soi zoi mai te ang ti in hnuai lama chuan ka chuka kong khar po alo in hong to ma se tu ma ka mulova pona chuan exer la in ken soi zoya chutia ka ban phara ka kun chia chu ka room tuk ver parda chu in kevin mei chia lo dak ni in ka mu a mak ka ti lutuk ka dak chuak le ngal vata ma se tuk ver chu anga in parda po ain zar thap mai si ama a kan thlen ta ya ka mu to awangin ka musual mai aniang ti in kain hnem chop le vel ta mai maya kain soi zoi zo chu ka thian te chu ka han kai thau le a mer chuan thingpui cha ila heta in hawang u ati a keipo chuan apui hlei nem ti in kom veria thingpui te chu kan in hawa thingpui kan in zo chuan mai te phi in identify le soka cho ei turin kan chuak le ta a chote kan ei kham nu chuan hotel lam kan pan le a na thok turin kan in siam le sanga kan nangai bok chu kan chun zom le ta a ni masalama kan lo khoi nual to awangin kan ti tur ang te chu dar khat le chan ve bor vela chuan kan zo ve thei ta a kan na te kan zo fel ta ka wangin champhai lama kan thopui te chuan leng khothong ang u leilet le mual nom te po in la mu lo kha ti in min fan pui chu an tuma taxi la in leilet lam chu kan pan ta a mual nuama kalmasa ang anti awangin mual nuam lam chu kan pan nga la ma se ru atlak cher awangin kong alo thalo nen kong anal hle maya kan taxi driver chuan a hu phur deuh awangin let le mayang ti in kan let le ta a thian te chuan far park muna min hruai te zoka thate la in reipo kan omlo kan let le vata leilet zola chuan kan ding le a thate kan han lak le chuai nu chuan kan thlen na hotel lam kan pan le ta a mual nuam lam ero atuka khuwa that chuan tole kan ti ta zo ani mual nuam lam ero atuka khuwa that chuan tolea kan ti zo ani hotel kan thlen meu chuan darnga alo pel to a kan thian te po ron peng koi to lovin an hot lang ve nga la kan thian nu mer chuan champhai lama thian te alo biak to awangin ta chuan zanria kan eidona a thian ten min ron hruai hun chu kan lo ngak top mai ani karuma lu chu tinge moni ka hre riau maya karuma po lut lovin merite ruma chuan ka chho ve nga la wai te kan bol le a khuwa thim thet ya chuan merithian te chu an ron thlenga hotel kota anom to thu an ron thrila kan chuk ve ta a ti chuan kan zanria aina tur lam chu kan panta ani zanria kan ei kham nu chuan hotel thleng min thla le a thian te chu hlim viang ma se
ke ero aruk tak chuan ka om anuam lova achan po riat si lo hian ka room chu ka tria thlen mot chu ka hupur ani zan lama kamumang te chu ril ruwa alo lang le zut suta ka thlen tira tukvera me chelo dak le tukin lama ka mu sual le thlengin ka ngai tu chuaka ma se lo nei anga om ero ka du big si lova second floor kan thlenga ka room pan na corridor chu a thim phei chiap mai som te chuan tinge ian renga ti in ngai that lo mel tak chuan min en ha a ke chuan eng ni love voilam kan kal na kha ka ngai tu avel mai mai ka ti a mary la chuan koi lo yom dan kha lo nei ang lutuk aron ti ve le a ke chuan ateu lo mai ka ti a kanui lui suka an mu lai chuan ani u ti in ka room lam chu ka pan santa a anni po chu an chau jui ve nga la ni e mi pa ka ni a hetia chan po om lova lau ngot tur ka ni lo ka ti a ka in fui sa sawa room kong khar chu ka honga light ka on ngal ka luta kong khar chu ka lok sui nga la khuma chuan ka thu wanga ka hupur ang le ka hlau ruk ang em zong ani lo ka thla chu amuang ta deuh bok ka thom no ka phela in bual turin bathroom a chuan ka luta in bual nu re lo te a chuan ka room chunga chuan an om ni in ka hrele a ka han ngai thak chian la in thom are le dai zel box si lo na chuan min zem le tanta a ma se lo chu ka tum hle a ka ril ru chu ka ti pau khau wi ve tlata kain bual zo chu thom no ka hasok soka phone a chuan la ka play ya mu pa in ka ngai tham mai ya chutia la ka ngai thak tui lai tak chuan ka thom no dan chunga chuan thom om tlatin ka hria a ka hlangai thak chu ka off a sazu an om aniang ti in ka thawa ka va en chu engma ka mulo sazu lu thaina tur kwa po omin ka hrelowa khumlam chu panin ka mule a la chu ka ngai thale ta a muchuakin min zema ka ching sek ka hlangai thak chuan min ti har le a off ka tum ka phone da na lam hoi tura ka in let chu ka phuchiang lutuk thanglam tuk ver parda chuan mihring thla ang chia aron langa parda phena mihring ding ron pong ang mai ani kamut thil chuak po are mak mai ka en renga a chet bik lo awangin ka thawa ka thau chu ka tha akhur der mai tukver kara thi aron lut theyanga a chem pong aniang ti in thanglam tukver omna chu ka pana parda chu ka siam tha a tukver kara thilu na aom le om lo chu ka cheka ma se a phui viau mai si parda chu ka pot mar le thuaka ka le hoi ka kal tur chia chu ka hnunga chuan thli tho in min chem ang mai hian ka hnung lam chu aron chem deuh thuta ka hit jok mai ka le hoi rang hle a ma se engma ka mu chuang lo ani tho kala haka khumlam ka pan le a ka mu fel chia tia chuan bathroom chunga sowar chu ain on ni in ka hria tuipu rideu suri ang chu ka hrele a room chu chua sana thian tebula ria mai chu ka du to ani ma se ami pa perin ka hlau chuan ka ti thlabar lu tukanga an mu hil theilo wang ti chu ka hlau boxi chu lawa ami pa ber mai chebula ria chu atom thlak hle in ka hria ani muang chang in thom dim deuh chuan ka thawa bathroom lam chu thom dim takin ka pan pheya zoi te in bathroom kong khar lok na chu ka koi pheya ka hong phuta ma se engma ka mulo ka khum lam chu ka pan le a hetiang chuan adik don lo tlat ti in ka thon thu chiar atanga ka hriat in chunga thla an omni akan hriat chuan wan chia emo hanmut ila are thei ti chu ka hre chuaka ka ton zau hui jok chu ka pot thera sei dewin ka ziala ka mut ta a ka mu nu chuan ka mu le a ma se ka mu nget lo khop mai mu chung chuan room chung chu ke en kwal sek maya wan chia ka mut nen tukver ka hong boxi lova arim anadu hle ani ka har fimin ka har thale emo ka ti lain mut chuak chuan min jam le tranta a ka mit chu ka ching tariai riaya eng tiare nge ka mut thil ka hrelo ka har deuh thut mai ka pon chemu khu chu ka hip na sap lutuk awang aniang ka hrok chu athi phle bok ka khum sira botola tui ka da chu bantumin ka sai sira chuta ka thil mu zet zong karenin min man thut ni berin ka hria
ka taksa chu a hit chuaya ka mur sung mai thlang lam khum mong lama chuan darthlalang lam hoin meiche pakhat hi thlang lam khum mong lama chuan darthlalang lam hoin meiche pakhat hi alo thu ani chu asam chu atla hianga asam chuan a hmai a hlia en rei ngam lo kain lukhup ngal topa thlan tui chu maya abul ngal tok toka alum ngang mai kasapup pup boxi katha chu akhur na sa hle a kataksa chu akhur chuak hial ni in ka hria anu dewa chuan kapuan sin chu ngamle ngamlovin ka keu dek deka ma se engma ka muzui to lo engma ka mu tak lo awangin kain lukhum na puan chu kapot tha a room chung chu kamel kwal ruaya kapon chemu thito chu chuata awap alo taniai boka sana ka han ena jing lamdar ni le mini som pasari alo ni a katon zau pa chian pang chu kapot chele nok noka ama aya seizokin kazial le a akhu chuan min urlum don po ni se oi ka ti to lo tukverla ka hongam boxi lova ponchia chu mu thale in ka mu thale a ka ngai to na chu amang fek ni in ka hria ka cholol zau nge po ka hrethiam lo chutia me khu in min urrei tak deuh hnu chuan ka mu hil nge ka omdan chu ka hrethiam lo ka khomu te chu a pheruai hian ka hria a room chunga chuan keima chawin ka om lo ti chu ka taksa chuan a hre thei ani theile theilovin thanglam chu ka zuk mela khuma chuan puan sina mu an om ve tap ni in ka hmu a chet khan tum chu ka cha thei si lo ka hlau boxi au chua vak ka tuma ka theile boxi lo ka om dan chu a hre om hle maya lau chungin khum chu ka zuk mel le thin tui taka muhil ni in ka hria ma se muhil po ni se ka hlau lo pha chuang lo ani angong thlang vel puan asina alang thei china tang chuan meichia ni in ka hria kalam hoya saisir ani wangin asam tlahniang awang chuan a hmai chu a hmu chian thei lova chu lova kamang hria deuh ruai ni in ka hria kaum dan chu mai mizial ti ila mai mizial ngot zong ani hau lo mai anu dewa chuan engtin nge kaum zui tak po ka hrelo karum kongkhar an ron chum vaka hriata iwamurei ve thoto ro an ti ri chuan min ti har zok mai ka har rual chuan khum thlang lam chu ka en pata ma se angai te in langket po alawin thlep thatiam mai kongkhar chu ka va honga meri le som te ron lu chuan ehe thil kang rim me khurima vanam ve anti a tukver te chu ka hong ngal sok soka ke chuan ni zan lam kamu hil theilovin ponchia kamut ani kha kati a chu wang ani chui thot lai em ei dariat aritonia som te chuan alo ti ve le a sana ka han en ngala an soi ang tak takin dariat alo pel to ke chuan kain pi fayanga kapmana ni mai ti in badroom a chuan kalu sana ti zan lama kathil ton chu karil ruwa om renga hril ero katum chuang lo ani ma se zan in chu karuma hian ria katum to lo bur kain pi fai zo nu chuan zo ei turin kan chuak le ta a tuk thuan te kan ei zo chuan hotela kan let le a kanin ti faya champhai lama kan thian te chuan hotel kota min lo ngak reng to mai nimin lama taxi kan hire bok chu an lo mang le a ti chuan mual nuam lam pan chuan kan tlan le ta a thian dang te chu an hlimin fiam thu an tho a an nui ham thin champhai lama kan thian nu pakhat te boi chuan kha nang chu izia va zoi ve inuam sam la vem ni aron ti a ke chuan nuame thil dang tai kalau ngai to lom male ti in kan ui suk ringata mual nuam kan thleng chu alo nuam hle mai a ming po apu zo na ro e khuwa tha in boruak athiang hle boka ha adam song mai nilengin kan leng kuala tlem chuan nizan lama til thleng awanga karil ru piklu tuk po azia ta deu tlailam dar thum vela kan let le a hotela let lovin bazar lama chuan kan kal tu thunga atuka kan ho to dona wangin bazar kan tum ani thiante thilmin cha le keima ni duangte kan leizo nu chuan thian dang te nen in then sang le in keinin hotel lam kan pan le ta a
thian dang te chuan jing lama min ron thla chu an tum ani kan ho konga ero karil ru chu apik le to hle maya khoi en lai chuan room chu kati po ani lo ma se zan lam mot chu ka hupura chuti lai tak chuan Mary chuan naktuk kan ho to don sia zan in chu ron riak chau ve dai la reitok kan meng don yeu ati a soidana fiam thu ma se kai chuan remcha nga la in kalau tui hi vata ni e kan tlei waranga motora damdoi e ngai lovin kan mu hil chia chia mai don alom kalau ti vata hotel kan thlen chuan kan thil lei te chu kan da fela zanri ai turin kan zui chuak le ta a zanria kan ei khama hotel kan let le nu chuan khuwa thim tran deuh to a ka room lam chu kapana Mary soi kha sharangin kei chuan ti puitlin katum tlat ani ka ruma zan hun han man le chu katum to lo ani ka vain pek ange ka bung ruanen karon chawang kati a an ngoi reng ka room lam pan chuan ka kalsan ta a ka thom no ta chu man mo takin ka pek mol mola mudna a sin tur le lukham kanin dai don lo awangin jing lama ka da thale mayang kati a blanket le lukham chu ka keng chho tela ka thom no le blanket te ne na an room ka lu chuan Mary chuan e kha iti tak takelo ma se poi chuang hlei nem kan ria khau khat boka ati a kei chuan min hlau lawang mo kati a som te chuan I hlau lo ve thlot aron ti a kan nui vak vaka kei chuan ka hrialom min hlau lo ti chu ma se ka mu lai chuan thom no te in thla kher lo ula o kati a Mary chuan izakami ati a teu lo mai kati a kan nui le ham hama ti chuan zan rei tak thleng kan menga ei tur kan nei ang te kan eya muchungin story kan ngai thale boka dik tak chuan ami pa ber lo nei awanga me cheru ma hanria dai mai chu toma kala hle a ma se karu ma zan hun han man le chu ka ngam ngang to lo ani zinga chuan ka har ma hle a ka thian te po ka kai thawa ka sa bon le toothpaste vel ka thlen na room ma ala om awangin ka blanket sin le lukham chu kengin room lam ka pan thale ta a room a chuan kaluta khuma chuan blanket le lukham chu ka da a room chung chu ka thlir wang wanga bathroom a chuan lutin sabon toothpaste le brush te chu kala a room number 85 chu ka chua san ta a zingkara chuak tur ticket kan chan lo awangin choi khama riat le chan ve a chuak tur suma ticket kan book kha ani a champhai lam thian ten min ron thla le buka thian ten en ban in vai lop lop chung chuan champhai chu kan chua san ta wang wanga in po dam takin kan thlenga in ka ho nu atanga zan thum chung ngot mai chu kamumanga kha room number 85 a khan kalo om thina me chemel thade nen hian kan lo om dun thin achang la in ral khat atanga tukvera adak pau lai chu ka mule thin ma se are deuh nu chuan kamumanga po chuan ka mu zom talawa champhai atanga kan let nuwa kar ni aliam le to tia chuan office a Mary chuan zan hnung bera iron ria chau khan chan aom ani lo mo nang hi engthile moton le riat inei ani lo mo ati a ke chuan ngati mo chungte min zo a kati a o kan kal don po in nangma perin room sang nei lo khai hlau em a chu lawa iom dan kha adik lo shim zana la I thom no nen I lo chau du tamai sia ati a ke chuan zep nei mi alovin kathil ton kan thlen tir atanga kathil mu nen lam chuan ka hril fai ta veka Mary chuan ka ring renga chuti ni lo se chuan I ron riak du mi alawang mole ati a hlau thar no le ani